zo video sanela ka lo lo ma che tunchuma chun thla rang chen dan munam tak tak le maksak tak tak te kan ngai thla ho le don ani tuna kan muang hian zo te chu hei a thuding ar maya engoma tak chu mela nei ni engoma tak mu nei lo hian zo te hi tiang hian an thu mai mai ngai lo shima ain lam hi han en la engoma tak chu tlai son ron kal phei thladum oma chu chu ngun takin zo te hian alo en ani so lai hallway a son thladum ron phei oma tuna I mu zo yang khan he zo te hian ngun takin alo thlir ani ti chuan thla ron kal nuwa khan zo te pakhat hallway atang chuna ron phei ta a room a hian zo te room a ron lut fel ta mo tia kong khar chu mihring om lovin en khar ruai ruai ati son tuema tak chuan a khar ti chu a hriat thei ome feya ko I muang khan thladum ron pheya chumi zo chuan zo te hallway tang son ron pheyanga so ti son zo te ron pheya room lampanin ti chuan kong khar in khar le thlap mai ni tuna kan mu ve thung hi zertir tu pa ni a online in a students te hena zertir na ape a ma se mak tak main khi dar chung zon a hian me se thla ni om tak hi aron dak tlat mai hi fe na ko kai mu nge nga be se aron dak zuk zuk mai hi zirlai no pang te hian enge ni I dar chung aron dak khati in an shilfia ma se ni hin hoi vela engma mu nei bok silova ki asot phei ni om takani adar ai noi lama dura khana sot pheya ani ero hi chuan engma shelova na se azir lai te hi chuan ki thalo langkin mu thei loi si ni ki adak zuk zuk meya tuna kan thil lai ve thung hi zan rei fe to passenger le driver helai huna hinan tlana school ra san ton pel chuan thil mak tak mai mun ne so kong khala son achung lama son te mo chu ding tlat mai he school hi hun rei to taka tanga ra san ni in zan rei to ta khale ngal tu nge so ti nga dingang ti so ngai ruat thiam po har hle a mihring pa ngai chu ni mel lo to pani toimo tak thla rang thla kan tiang chi he nia a mele ro chu dar thlang sanani wangsana mu thei mai lova tin an fa fi ngam lo ni ngai turani hanni po hian an ral thlir top mai ani ke son chiang takin rala tang hian an la top mai ni a munan fi ngam tlat lo enge ni ti fin fi turin hei ve thung hi in ro san to ani a in lui to hei nok nuai maya enge cheng ti po hria thiam har jok le a nom paina na man lui niom takte po ang jok hialan helai mun hi a tropang reng le hei in lui hi engram sa nge chengang ti po ngai tu na lama rum zoka ma sei tum lo deuh thili mu nge yang heta hian an thlir zel la helai hi tui chun chua lui nge ni tui chun chua lui niom takani kha a se a khoro to hle ni kha ti hian cameraman hian ala zela so lai son thil mak zet mai mi pa pakhat saruka online le mom tak soma so mi hring niom tak chu nia so haron le hoya aron tlan phei thlat mai kha pa kha mihring nge ni ram hoi lampang nge alien lampang hria thiam po hala zawk le a
akut ke en chuan mihring panga yang view mai tuna kan hmu ve thunga hian helai room a hian engemaw tak cheng a awma tlerol pakhatin helai hmuna hian thla la ve ngot mai a piah lama corridor a thilawm chu hre hek lo le va hmu se chun dum ti vak bik lo mai thei ani he tlerol hian hlim takin helai hmuna hian thla la ma se so lai son arin phak bak thilawm tlak mai so red circle a son engemaw tak so ma mi panau pang niom tak so aron ding ve reng mai so mihring pa ngai ni lova he room lo tu thla an sei fo thin chu ani a fia lo view nangin aral deuh boka alak na so thui thama ma se a pian phung te chu hriat thei view mai tho naupang mi panau pang thla ni so etle rol hian hungat se chu anui lo view mai thei ani hemete pani ve thung hi tlarang che dan lam thui chiang tu ani a meche pakhat tu na kan hu hian ka room a hian tuina mo min bi thla a thil lenga matak chu a cheng ani he room a hian a thitlat mai an pani hianin chung thil chu enge ni fin fe tumin helai mun hin pan ani tichun camera ko enge kan dang ti te han buat chai zung zunga camera chu han pe fel thokhat do na te hian kiltina a room tina camera te chun da ta a thilom dan ten zo ta ti hian ani hian thilom dan me chi hen lo soi ve boka ti hian ruma anda ta ni thilang kim mai chu kal tluang pura ma se zandam ni le min samthum paru vel jing lamarik chun ani tunu beram dan chu mak dang lam hle kha kan hmuang khan banga te be ya note khi note lem niom tak ki la chuka zandam ni le min samthum me pasari vela chun ti hian a thu khi kumtlang khi na thuwa maksak tak main note lem te chu oi vel an hi banga de hian a bele tui mai boxi a che dan hi mak dang lam hle a in hnuai lama thom lo ria chui thu te in hnuai laman chuk thame ga tu na hian room thom an ria hi meche pakha chu ta hian a ke le ku ta tron be tlatin lo ama hei kil ka da hian min nei tunu khan alo tron be ni turani basement lama chuna hei van nei thlak takin lo om hlok maya ti chun khai nei tunu rak thlak takha an pathum hian an tlan chu san theita ani an man mo kher mai hei tlan bo sen an tum hle ani khim takin an tlan bo theita ani kha ole khati zong kha tun tum video a kan clear ho the te chu an lo ni le ta reng mai